Tunge thiam zawk a tunge thiam lo zawk pawh hi ngaihtuah thiam a har a. Zozung kawka leh a bialnu hi an dik lohna ve ve a inhai lan sak a ni ber a. Pakhatin a dik lohna a hai lan sak char char a, pakhatin chuti bawk. Zozung kawka pawh a thiam lohna pakhat chu live a a bialnu leh negro pa an lo mut dun lai IG live a a tar lan sak kher kha a thiam lo hul hual a ni. A bialnu a ni a, a rilruana a nih pawhin live a khatiang a tih lan sak kher kha a tulna awm lo a. Mi pakhatin a comment na ah phei kha chuanin police an zawng mek a nih hmel a. Hei hi IG story ah Jo Jungkook an a rawn dah a ni. Police a live video a min tih lang kha complaint ka theh lut dawn a, Mizo call bawm te pawh ka hrilh tawh tiin a rawn sawi a. A dum lo chin zawng khi IG private a an va biak na a nih hmel a, a dum chin hi ama sawi na a ni. A awm dan khan zir se tiang hian a thleng miah lo ang. A hrim hrim in tinge le police a zawng hian min tih ve ziah hlawm le tunah pawh Ka bialnu hlui tak ngial pawn a ti duh tawh a nia, a tawpah phei chuan keimah ngei pawh hi Police ka la inman tir ang tih a hlauhawm alawm le tih a rawn sawi a ni, fiamthu tih tih deuhin a nui a, emoji nui lem a dah a ni. Ka bialnu hlui kei tak ngial pawn a awm dan leh a hnathawh ka hre bik lo a nia, a ni ve thei lutuk tiin a rawn sawi a. A bialnu hian a hnathawh dik tak te pawh hi a hrilh duh lo ni maithei a ni. Hna pangngai tak thawk chu ni se a hrilh maithei a. He thu ziak pawh hi a dum chin a inziak pawh hi IG story a Jo Jungkook an a tar lan a ni. A bialnu nen an chungchang thuah IG ah an va message sup sup a nih hmel a, a rawn tar lan dan hianin case a neih phah mai thei a ni. A chhan chu IG live a a bialnu leh negro pa mut dun lai ni awm tak kha a tar lan sak avangin a bialnu pawh hi a him bik lo mai thei bawk. Hian comment pakhatah mi pakhatin a rawn sawi a, hmar nula pawh a ni tawh lo, vawiriat tal a thlawi tawh, Manipur ah pawn an hnawt chhuak tawh, Nekrupa tuna a bialpa ni lo pawh pasal a nei tawh, Manipur ah pawh a inhrelh a, lu an meh sak tawh chuan a nu pawn nau angin a en tawh lo a tih hi nu ehh fanu angin a en tawh lo tihna a nih hmel a, chuan zu te pawh a zuar thin. Negro tih lovah pasal pawh a nei fo tawh mai, nau pawh a nei tawh lo. Tiin a rawn sawi pakhat hianin a hriat chian hmel viau mai a, dawn ni lo tura ngai la. Jo Jungkook pawh hianin a thlalak vel te pawh IG story ah hian a rawn tarlang a ni, chu pawh chu rawn tarlan sak kan tum dawn nia. A rawn sawi tunu hian a sawi dik ka tih lam a ni lo a, an sawi hi a dik ve thei ve reng tho. Kan cheng dun thinna chu a hnathawh thin chu ka hre bik miah lo mahse a phone hman dan vel hi English in call chu a hmang ve nasa alawm vai tawng pawn mahse mahse ka ngaihthlak pawimawh sak duh lo a ka lo bengkhawn teh chiam lo a rinhlelh ve deuh na lai chu ka nei ve a khuta mi khu voice call a an inbiakna a nih hmel a khu chu kan tih lan sak lo mai ang a Jo Jungkook an IG a he thlalak hmeichhia rawn dah hi an chhungte a nih hmel a tiin a rawn ziak a ka nu ka pa tun ka dinhmunah tak hian inkeng awm hi ka va han chak em hmeichhe tha lo ka tawng asin en tel lo chuan nun dan tur hi keimah mai chuan ka zawh sualin ka thlu leh thin ka ngai che u ka awm dan pawh hi in duh dan pawh a ni lo ngawt ang ka ngai lutuk che u tiin a sawi a ni lehlam khawng zawng tak chuanin a khawngaih thlak awm a. An kum tel a naupang a hetiang rual hi chu an chhungte thuhnuai an awm loh hi chuanin lunglenna leh malna hianin a rawn luah khat nghal zel thin si a Jo Jungkook-a pawh hi a khawngaih thlak awm hle a ni hei ngei hi a ni a pasal Nikropa chu IG story ah Jo Jungkook-a'n a rawn tarlang a ni hei lo pawh hi comment na pakhatah khan kan chhiar tak ang khanin pasal a lo nei nual a nih tawh hmel a. Mi kan sawi chhiat hma hianin kan nun hi eng nge nih bik tiang te han ngaihtuah hmasa phawt ila. Clara hmar zo te tiin IG ah khan a indah mahse tunah hian hming dangin a thlak tawh a nih hmel a. Eng thu nge zia han chhiar ta ila Clara hian dawt min lo va hrilh nasa tak em ka lo ring ve em em asin le. Dawt hlir a lo sawi kual vel mai mai a lo nih hi a hnathawh leh a awm dan thin chu a lo hriat ta hle mai. Sawi dawn chuan sawi tur a tam sawi zel lo mai ang. Bum hmang mi hur herh te. Min lo ti ve khang lang a, amah engmah a ni tawp si lo, pasal pakhat bak ka la nei lo ti ve siin insawi fiah duh tawh suh, dawt thei nu. Ka followers te hnenah leh ka fans te hnenah khan dawt sawiin min relin dawt hlirin min puh char char a, an awih chuang lo ang che. I lo mak ka ti, dawt thei si. Police ang zawng ten min bo vel a, dawt hlirah min sawi avang pawh hian tiang thleng ka thlen phah pawh hi i thiam lo asin, dawheh nu zak teh tiin a sawi ni. A tu zawk nge tan tur pawh hriatthiam a har a. Zo chhungkuaka hi a khawngaih tlak awm zawk maiin a hriat theih a, a chhungte a ngai sia, a awmna a hla ropui sia. Khi a hnen ta ila, a bula ding Negro pa coat sut dum ha khi a pasal a nih hmel e. Clara, in en fiah ve rawh, ka post duh si lo, tinge i live naah khan in sawi thiam zawh zet a, min rel a, min sawi chhe vak vak a, i sawi zawng zawng kha a dik bik lo a nia aw, i live naah min sawi vak vak a, chhe thei ang berin min sawi a, a na ve asin, chuta karah dawt la sawi zui. Ka post kha a tak ngei a nia zak ve teh, i live na a min tih dan zawng zawng kha mi tam takin an hmu ve vek a nia. Sawisel hma khan in enfiah ve hmasak tur a nia, duh bik tawp si lo. I live na khan min sawi chhe vak vak a mi tam takin an en a, i thiam thu i sawi zuah zuah a, engmah ni bik si loin in enfiah ve rawh. A tir khan dawt sawi loin thu dik tak min hrilh lang chuan tiang hian ka nain ka hreawm lo tur a nia. Dawt thei si, dawt zawng zawng hi i ta a mi? tiin a rawn sawi a ni.